Zingdar thumania nupakhat chuan police ten hena tanga kol tongin an inchu police ten an hual mek thule aina chuan misual tu ti hriat lo an lu rup thu report an dong ni in asoi chu thu a hriat chuan man mo takin afanu omna room lama chuan atlan ngala achi ai to hle police nen chuan la in bizui zelin thoma siam na sat chuan an nu fa din hun chu ader thon zol tu thu a hril bok police chuan cheson boilova apin dana in kalkum zok turin atia chunu chuan afanu angai tu em wangin lo om hle le chu a hre mel hle bok police chuan call chu da lo tura a hril mek lain kil khata police dangten afanu chuan hliam na satak atur nia an soi thom a hrazui phei chu anu chu a om hle hle thei to lo a phone ken lai chu chuata thlawin apin dana ta atlan chuak ngala amai ro chu henu hian angai thlang man tak lo chu he kol hi prang mai ani ti aron soi chun zum le lai tak chu ani rol thar rualin an prank call a hlo ting thei chu nuam an tin a sap tong takin an enjoy hle a mi chi sang sang zan la ya kol kwalin din mun hlo om taka om mek angten an va in soi thei thina heng an thil ti zong zong hi an channel a upload le in viewers an nga thei hle bok mi prank tu te zinga mi pakhat sema chuan mani choba ina a om lain abial nu bia katuma alandana abial nu nen chuan an thavak lo nge social media lama friend request pakhat aton thar chu lo langin rang takin a delete zuya reilo ten nuwa tuwe mo hi aina chuan aron lut ruwa sema chu aron ti puchiang hle a thian pa Brady halo ni sema nu le pa te chu weekend atan an thang bo ri dona chu wangin mi prank cola un khoral puita na ron soma sema chu amut alo off sa bok nen a phur lo hle ma se a thian pa in a rot miawa wangin peilo chungin alo rem tia an nama saberatan Brady chuan a then om loka khosa angei deuh hna chuan pizza order saka a ina va deliver tira ti boy ve shim adu thu asoya pizza company call zuin be seilo takin chulai muna thokmek sema bial nu peitoni chuan call chu halo chang hlol mai sema chuan a thian pa hna chuan rang taka call chu da ngal turin atia ma se Brady phuru to lutuk chuan pizza chu order ta thovin a thenom pa address a deliver turin atia chu tiang zelin midang te po call kwalin papakhat phei chu anupui haboral angin anvashil nge midang an call ena chuan cancer an vei thu te an shrila an thil ti tul lo taka wang chuan nuam an ti mel hle chutia hlim taka mi an ti buai chuan zangkhua abung bu veta aniange kol mak tak mai hi an dong let veya an thil ti lai chu anuam em tia ronzo tu an om tatlak mai Brady chuan nuam an ti takzat thuwa lo changin phone aron betu chuan midang te an ti buai wangin aron khak deuh hlaka zirtir na thatak apek bok tu thu a hril bok sema ta thian duna ro chuan an lo le lap hle kol chu ti top zuin Brady bok chuan an thenom pa chu a kol chun zom le a an veng thi thlai tu anga in soin roll thar thren khat pizza deliver tur anga in thuam te chuan tun hnaya mi in an rok thin thu a hrila an thenom pa chuan Brady soilok angein a order ni mi alo pizza deliver tura a inpona mi pakhat alo kalmek thu alo hril sema te thian dun chuan thil thleng engkim an lo record mek lai chuan delivery boy an han en chiang chu an thian pa mostly alo ni reng mai in nei tu pa chuan baseball bat ne na lo muakin khoi atum tamaya delivery boy mostly a hril hailu tuk chuan a hoi kwal na lama a pialok tuk ver chunga tanga a thian ten thla an lo lalai chu hmufuin thin ur takin sema te kongka chu a han kik data wan na chi ani lo thule pizza man chu choivek angai tu thu hrilin aron thin ur hle sema in thiam lo lutuk chuan pizza chu a khul taringot maya in chunga an lu hnuwa a hmaloka tu ti hriat lo hne na tanga an kol don ang tho chu dong lein zan lama an chak lo tu thu ron hril chu mai baka anin biak na chu ti top lo turin hril ma sela Brady chuan engatan ma angai lo wangin ada ta chu mi nuwa sema te thian dun chuan movie te enin hunan manga he mi chung zong hian kol mak tak kha an la dong char
darkar khatvel aliam le nuwa kol chu an la ve ta a aron kol satlia tura an ngai lain a kol tu chuan semate thian dun hming le an chen na hmun thlengin a soi thei ta tlat mai chuwa chapa a maloka an then nomami an prangani ti a hriat thu thlenga a han soi phei chu semate thian dun chu an zam cheta hle maya aron kol tu chu tunge ani ti an zot thuai chu pa la chuan nakin loka mai chana an mu thuai tu thu le chu mi hun chu lo nga thleng turin atia kola da main a ming le matan Mr. Lee tia ko mai turin a cha bok anin biak zo nu reilo te a mi tu ti hriat lo hian kongka chu ron kikin semate thian dun chu athi puchiang hle Mr. Lee bak be sei tur an nei lo wangin engemo ri room thila tin man ro om nai vai ang chu an chu ngal wata ma se sema bial nu peitoni halo ni rengin pizza deliver tura local ani nge nge arin dan chuan an thian ho hian ama peitoni ko chuanan prank an tile to tura ngaya pizza dora atho puile semate thian pa ni bok mostly khan peitoni hi lo vateksin anom sam lo thu avashila chu wangin peitoni chuan a deliver angai pha ta ani sema chuan makti takin pizza engma an order lo thu washila ma se he hun hi remchang alain abial nu aron kal phairo chu alom ru hle thung ti chuan in chunglama afala in beturin a hroi chhota a sema chuan peitoni chu thei to pa thlem nung oi tumin a hmuya fo te chu a han tuma ma se peitoni chuan a nathila a boina chu chuan lama mangin kalsan le thuai tum thung a thian pa brady la khan semate pahne chu video in alo la ruve char bok peitoni kaliam fel nuwa Mr. Lia bok khan aron kol lia semale abial nu in kar that lo thu te chu alo shafek mai an thian dun chu thin rim chho tran to in Mr. Lia chu du tok turin an nge na Mr. Lia ro chuan kol chu an ti to pani vai chuan chet lak atum thu asoi ma se brady zok chuan lu takin kol chu a met top ta thawa reilo te nuwa brady chuan message hi adong Mr. Lia bok chu alo ni aron kol le huna thataka lo chang to turin aron vowa brady te pani chuan in nemnan Mr. Lia nia an hriat hi an thian pa mostly avek anian ring tabera achan po mostly a chau hian an mingle an chena tele an mobile number thlengin a hriat mai ba ka a maloka an thian pa an prank ti te thlenga hretu om chhun ani wangani brady chuan thalak fialo tak mai hi dongin thalaka chuan mi pani chera puar bea an omlai hi alonia chuta an landline churon rizuin sema chuan a changwat ron kol tu chuan mostly ani lo thu soin heta ron chiang ta mai chu Mr. Lia hian an tong zong hi a hre thei veka sema in chung khoi molaya hian recorder ada ruani an ring ta ber brady point thalak dong ve ngalin a han en chian chuan anu le pa te hren bia an omlai hi aloni brady chu alau thongin a thin rim hle Mr. Lia chuan anu le pa te nungdama alam hudu ani chuan phone chu da lo turin atia ma se sema chuan alo da man sema chuan police te hne na hriat tira rota brady ero chuan a hre hle thung ti chuan 911 call in a mai ro chu be sei lo takin Mr. Lia bok chuan alo chang a phone chu Mr. Lian a hekani sakringin brady a phone atang chuan 911 chu a han call thalea Mr. Lia thovin alo chang le brady mang ang to lutuk chuan thenom te ina vakala an puina dil top mai chu han tuma ma se message dang adong le ta in chung an chua san ani vai chuan anu le pa te atha ngal to thu aron sil chuta sema chuan a laptop webcam loin on reng chu a mulol heta tong hian Mr. Lia hian an chetla engkim alo mu thei vekani ti an trechuak ta ma se engma po an ti man main TV a chuan video pakhat aron in play ta chuan Mr. Lian sema te thian ho zinga roya a ngai selai alo langa sema le brady te chuan ti thei vak an nei silo Mr. Lian sarang manga roya au plum lai chu an thlir ta reng ringot mai roya cha thak fel nuwa Mr. Lia chuan hei hi chu warm up na mai chawla ni thua soya second railo te nuwa lai zong ron thim vekin
in chung lama tang chuan thomin aron zui bok sema bok chuan video dang dong lein an thian pa mostly a po kha phuar be mekin alo om in chunga chuan a omani ringin sema chu a thian pa puitu chuan manmo takin atlan chawa chuti chu chuan Brady chu afalin Mr. Lian alo be ve mek bok amale anule pa ta sahimnan thilti sakturin angiata seman in chunga han thlen chau chuan pindan sang sang te chu a han zong kuala ma se tu ma renga mulo an thom hriat kha khol pakhata tanga lo play mai mai hi alo ni in hnuai lama chuk le in kongkhara mihring thla chu awahmuwa a han hon chuan mostly alo ni mostly chu alu saranga tuam phui vekin kongkhar hnunglama a ngong chu shuya thlunzom ani boka akut le ke po phuar be vek ani sema chuan a thian pa chu chan chhuwa tumin thei top chhuwa ma se atlai manta a chan thei talawani chuata ti sen kai te chu ti fain mostly ruang chu puanin an khu taria sema chuan Brady hena in chunga a chauhlana Mr. Lia nena an thu soi chu enge ni ti na zota chuta Brady chuan tunge dam jok le thi jok tur rel felangai tin semala chu abang bo hle Brady chuan an pani chuan tlan chiat mai thania a hriat thu soya a tan chiat ro chuan an nu le pa te nun na in atwar don ani ti hre thau ma se du thlan tur dang anei to lo sema ero chu beidong du lovin an buaina chin feldan kong dang ala om cheu a ring tlat an ti mek lai chuan TV ya sema bial nu peitoni an kap lai chu aron lang zui le ta an mang an na chu ti punin om le ta Brady lau to lu tuk chu ina tanga tlan chu azaya rel ta seman alo chel ve tang bok anin dan na lama anin sual zuya Brady chu ni ko shelovina om ta TV a bok chuan peitoni ron lang le in hliam na sa taka tuara chera phuar be mek ani bok sema chuan peitoni chan himnan engpo ti ain huam thu soin Mr. Lia chuan in rem siam na tur a chhop chu saka a thian pa Brady chu a thatani chuan ama le peitoni te a chhuwa zalen tur thu a soi tarup mai ama po khan he offer hi Brady zo kalo petwa ma se Brady chuan a thian pa nun na lak ai chuan an nun na po der thonga da apui salo zok hialani semaril ru chu abuai ta hle mai ngun taka ain ngai to hnuwa Brady zok chu tha mai aril ruk ta ma se tha em chu a thei talo Brady chu atlan chiat lo nan athlung bet ta zoka an thian duna an chet zui le dan tur an rel mek lain light chu aron thim le ta vek mai chuta in chunga chuan mi pakhat ding lai hlim thla hi aron langa ma se mate thian dun chuan an mungal mai lo TV a chuan mei chenau pang pakhat Mr. Lia fanu no pan live video hi aron in play ya sema chuan thil hriat chhuwa zok ane jing lama a friend request dona mi mei chenau pang thalak le TV a lo lang hi mi thum hun an ni ti angai to chuak ta heta hian Mr. Lia hian an thian za ho hi khat chuang alo en khato ani ti a hre chuak bok sema chuan video pakhat pe chuakin Peyton 3 Peytoni ti thupui alo in ziaka Brady chuan video chu en lo turin a hril sema ero milu lul ti taka video chu play luin chuta chuan ama bial nu ngei Peytoni le a thian thaber Brady te lo CK lai chu alo lang Peytoni hian alo kop char char ni in alang an muddun na zong hi Peytoni hriat puina tel lovin arukin Brady hian alo record vek thina semaril runa le thinrim lutuk chuan a thian pa Brady chu a nek ta hrep mai ti chuan karen na ron le ta TV a chuan Brady nu le pa te ran lang lein chuta chuan an hunga sana chu tuna da zat ain darkar ni lain ama jok ti hre chuakin TV a ron lang ho reng hi tuna thil thleng mek ni lovin ama lama record sa veka in play ani an ring ta sema chuan Peytoni mel mu a han ngen ta chiama Mr. Lia ero chuan Brady chu that masapot turin alo kar ve bok sema chuan chemte chu ala a ma se that lovin akuta aphuar na chu a pher sakta zoka sema chuan Mr. Lia hena Peytoni le
Brady anu le pa te an him ti a hriat chian ma chu a thu a zam lo tu thu a hrilh zuia. Mr. Lee chuan a bum thu ron hrilh lein TV a chuan Brady anu le pa te ruang saruaka anum lai chu a ron tilang ta a tira khan alo that fel sa vek to hi alo ni. Brady chuan anu le pa te thi na chu a tuar na hle a ma se lusuna indom kun reng man ani lo ti in thria in seman hena chuan midang te chanpuina wangen turin atira an pahnia kaldun zel chu thazo ka an hriat awangin anin thurual ta a mai ro chu sema pona asu arwalin Brady chuan kongka pui chu akal ta dei mai Mr. Lee chu mania dora tumta in chung khoya molaya hian a om ngai a ring tlet bok pona chuan sema chuan venwar lo ding hi muwa thi thlai turin dim takin avapan nai ven chunga chuan Mr. Lee CCTV footage va huin anum dan engkim kha alo en thlareng thina plan mumal taksiamin sema te hi alo ve char to thin hi alo ni sema chuan peitoni chu va hmuhlavin rang takin a phuar na ta chu a han pher saka le lama in chunga ommek Brady apo kongkhar hnung lama tangin alo chuak ve mek bok a be seilo takin mostly ruang chu pipuwa ava hmulol mai chuta anung lama Mr. Lee chu ramhoi ang main aron chuak ve zala Brady tre thoma hriatin sema chu manmo takin a thian pa chan tu chuan atlan pheile ngal peitoni chu police bepok vat turin a cha bok anin chung thim taka chuan Brady chu awazong kuala thok le khata music danglam takki aron in play ta chuta peitoni chu in hnung lama tanga aron au chuak thoma hrazui sema chu manmo takin atlan le ta dora Mr. Lee chuan hnung lama tanga ron bei thutin an pahnih chuan anin sual zui ta rin ai takin sema hi in sual thiam tak alo ni hlawa a baseball bat chu mangtang kain Mr. Lee chu ama chemte ken lai ngein a vitlum ta ani misual pa maikor a han hlip che chu Mr. Lee ani lovin a thian pa Brady zokhi alo ni hlau mai a poi zota Brady ka chu te manga char pui alo ni ya a cha thlak main sema hena chuan an pahnih chuan thian tha mai ni lovin unaw ang hial an ni ti asila adin mun chau chiat lai tak hian Mr. Lee tak zok chu aron in larta sema chuan heng zong hi engwanga ti nge ti a han zota Mr. Lee chuan phuba ala ani ti hrilin an thian ho hian a hma in hepa hi anwa prank to ani ome movie tirlama nu pakhat zingdar thum vela kol dong kharon lang non lein khatia chuata a phone a pai thlang nuwa khan a in humnan silai chu a phor thuaya thom dim taka a fanurum lam apan lain pindan chunga tanga mi tuemo ron chuak lai hlim thla hi a muthut maya chople chilin silai chuana kap tangal vanduai thlak takin ama fanu ngai chu aka phlum ta hi alo ni ma ni fanu ngai aka hlum para wang chuan a in thiam theilova ama nun na po chu lak mai adu hial anun siom takin a man zui pha Mr. Lee chuan a silai chuan sema chu atina a chhum ko nei chun ati chiat sak thu soin sema chuan a tor ang chu tuar vesela adu hle thu a hril chuta silai puak ri in aron zui ngal atuk zing alo nia maktak main sema chu alo ladam hlau mai a mai ro chu akut le lama silai alo huma le lama chemte sema chu in hnung lama kalin a thian te ruang lo let phung chu avamu chung ho zinga chuan peitoni ruang po alo tel nge ring taka atra hom lai tak chuan police te ron thlengin sema chu tual that tuwa puin an man zui ta ani chanchin thar an puan danin sema chuan abial nu le a thian pa te muddun na video a en nuwa a thin ur ta hle maya a thin rim luata khuwa muzo to lovin a thian te chu Brady anu le pa telin a that mang ta vek ni in an puang ani